Nilengin meeting pawimawh chhawng thum kan nei tawh a, ka thluak pawh a hman tlak tawh meuh lo. Kan hotu lawk zual te nena kan meeting a zo tawh a, keipawh ka che tha ve viauin ka hria. Ka taksa kham ṭhem ṭhum chu pawn lam boruak daiah ka han dinpui vang vang a, ka hun neiin a la zir loh vangin awma chu be duh viau mah ila ka la be ta rih lo. Darkar khat hun kan hman leh chuan kan zo thei tawh mai ang. Ka hnungah chuan Muanhlua chu a lo ding run a, ka melh zawk a, ka hawisawn leh nghal a. I che tha khawp mai, tuna kan project hi kan hlawhtlinpui viau chuan kan pahnih tan a tha zual dawn a, i hriat tho chu ka ring a, ka sawi lang mai mai a nih chu, a ti sup a. Ka lawm e, ka theih tawp ka chhuah a, kan hlawhtlinpui ngei ka beisei ka tih chuan a bu nghat a, Apui sawi hun a ni em ka hre lo a, mahse Awmpuia kha kalsan rawh, natna bak engmah i hmu chhuak lo ang a ti a. A mitah chuan ka en a, khap lek lo hian min lo en reng a, ka hawisawn duh lo. Engvangin nge ka kalsan ang? Nangmah ang lo takin ani chu a rin tlak ang tih ka hria ka tih chuan a mit chu chhing a, a thaw hak a. Keimah ang hian tumah hian tina ve lo che sela ka duh reng asin. Ka hnenah i lo let tawh dawn lo anih pawhin ani kher hi chu ni suh se, i nat nawn hi ka phal lo, meng chuang miah lo hian a ti a. Ka na lo ang tih chu ka sawi thei hauh lo a, mahse mah hi chuan min ti na lo ang. Kalsawn tumin ka pen a, rang zet hian ka ban a rawn vuan a. I chunga ka thil tih kha min ngaidam thei dawn lo tih ka hria. Keimah ngei pawh hi ka inngaidam ngai lo ang. Mahse in kal thui hma hian ani kha thlah rawh. He thu hrilh tur che hian ka beih nasa ta ngai asin. Chuvangin a harsat hma hian ti mai rawh. A hmel chu a tak ngar a, min tihna tuma sawi ni lo tih chu kha leh chen kan lo inkawp ve hman avangin a hmel lan dan atangin ka hai bik lo. Enteh ka ngam a, thutlukna ka siam anih chuan a vuak let pawh ka tawrh ngam a ngai alawm. Khawvela ka rin ber thin mah in min phatsan leh thei alawm le. Midang tan phei chuan a harsa lo ngawt ang ka ti tawn tawn a, ka bana vawnna chu ka phelh a. Ka kalsawn ta nghal a, Muanhlua thusawi chu a awmzia ka hre lo a, ka rilruai erawh a riak reng thung. Ka phone chu ka phawrh chhuak a, Awma chu biak tumin a number chu ka dial nghal a, a tih dan thin ang takin a lo pick up rang leh viau. Min rawn biak hun ka lo nghak deuh tawp, i buai ka ring a tih chuan ka nui sak a, kan zo fel chiah a hotel ah ka let phei tawh a, dinner kan ei chhuak dawn mi niang. Ka inngaihtuah deuh rauh rauh a, ka chau deuh a naktuk nileng hun ka nei dawn a, i hman dahna zirin kan inhmu zawk dawn ami? A pawi chuang lo, ka hmuhna tur che nih phawt chuan ka inhuam thui viau, a nui ri hak a, ka nui ve suk tho. A tu ka inhmu tur chuan kan inbiakna kan ti tawp a, kan haw hma ni chiah a inhmuhna hun kan neih dawn vangin am taka kan hun la neih chu hman ka duh, ka inbual zawh chuan ka mu nghal a, ka chau ve deuh bawk nen Chumi zan chu tui takin ka hmuhil ve ta bawrh bawrh a. Breakfast ka nei zawh chuan ka room lam ka pan a, ka bungraw thenkhat chu ka pack fel a, a tuk mai a chhuak tawh tur kan nih vangin a theih ang ang chu lo intih fel ka duh a ni. Ka phone chu a rawn rik chuan rang fe hian ka han ban a, Awma chuan studio lama hna tlem a neih vanga a kal tawh thu leh ka hman hunah kal ve mai turin min rawn hrilh a, pui ka ti lem lo. A theih ang ang ka tih fel zawh hnuah ka chhungte ka be leh a, ka pa pawh hma sawn ve zelin kan hria. Kan lawm ru ve hle a, a rilru tih hrisel phawt a tha tia doctor min rawn angin kan phak tawkin kan enkawl nasa ve hle a, a hlawhtling chho ve dawn ni pawhin ka hria. Dar 11 a rik chuan ka insiam peih thlap tawh a, ka kal chhuak ta nghal a, breakfast kan ei lai bak khan ka thawhpuite pahnih hmel ka hmu tawh lo a. Mahni buai buaiin kan buai tlang pawh niang. Awman min hmuh chuan hlim hmel takin min lo chhawn a, a hnathawhna hmuna a hmel hmuh hi nuam ka ti zual thin. Mahni hna tui tak leh rim taka thawk lai hmel hmuh hian keimah hi chakna min pe thin. Ka tih theih ka rin loh tam tak hi ka tih theih phah hian ka hre thin reng a ni. Min lo nghak lawk rawh aw, ka zo ve tep tawh e tih chuan thutna tur min kawh hmuhah chuan ka thu a, a computer chu kawkin thlalak ho chu en turin min rawn hrilh a. Nghah pahin a thlalak dah hrang hrang chu ka lo en a, folder pakhat chuan ka mit a la bik hle a, a folder hming pawh Queen tih ngata a dah vang a ni. Ka hawn chuan ka thlalak hlir a lo awm a, mak ti zet hian ka en kual a, ka nghahna che rei tawh tih khan ka lo nui mai mai a, dawt lo sawi hauh lo. Chutiang taka buaipui hmeichhia ka ni chu vannei ka inti thar hle bawk. Chutiang ngawi renga ka en kual lai chuan ka dar a rawn khawih a, ka lo phu zuk tih hmuh chuan a nui ri hak a, Heng zawng zawng hi engtin nge neih theih zawk ka tih chuan ka bula rawn thu a, ka beidawng hman ṭhelh asin, mahse tawpah chuan ka hlawhtlin pha lawm, nui chung hian a ti a. Hetiang taka buaipui tur hian engmah ka ni si lo a ka tih chuan ka kut a rawn vuan a, a hmer ta vang vang a. Tunah chuan ka engkim i ni tawh, i tel lo a nun hmang tur chuan ka ngaihtuah ngam lo zawk a ti a. Min hre chiang lo mai mai ni te hian ka hre thin. Ka hmui chu rawn hup vat a, hei bak chu hriat belh pawh ka mamawh lem lo, ka ta chauh ni la chu chu tawk reng a ti hmak a. Ka nihna ang anga min pawm avang hian ka lawm lutuk ka ti a, min rawn en pahin a nui suk a. Ka in lamah phei ila nge hmun danga ka li duh zawk em a tih chuan ka ngaihtuah vang vang a, midang min chim buaitu awm lo a, kan pahnih a awm chu pawi ka ti chiah bik lo. A in lam panin kan kal chhuak a, kalkawng tluanin ka hna chungchang kan sawi a, min tuipui thiamna leh min sawi phurpui thiam em avangin hnathawk tha berah min inngaihtir thei hialin ka hria. A kianga awm a hahdam tluk zetin a tawngkam hriat hi a nuam em em reng a, hei hi awmpuia a nihna ti chiangtu ni. Inchhung kan luh dawn chuan Hlutei awm laia ka kal kha ka hre chhuak zuk a, unau mi zei nang lo lutuk an nih vangin mak ka la ti tawp thei lo. Ka inbual lawk ang e aw, i duh duh dan khan lo awm mai rawh a ti a, khua a lum chhe lutuk lo a, Delhi boruak nawm vang lai tak a nih vangin hreawm ka ti em em lo. Sofa ah ka mu a, ka phone chu ka bih kual vel mai mai a, mut chhuakin min rawn zem chiai chiaiin ka hria. Thliin min rawn chhem heuh heuh chuan ka harh zawk a, ka mutna bulah awma chu thu a, ka harh tih a hriat chuan a then sak a. A inbual chhung rei lo te a ka lo muhil chu ka inthiam chiah lo. Muhil mai mai la, i chau a nih kha tih chuan ka tho a, ka muhil rei em? Rei lo e minute 20 vel chauh. A zia lo e ka tih chuan ka bulah a rawn insawn a. I muhil lai ka hmuh theih phah a, ka lawm khawp mai a tih chuan min fiam tih ka hria a, ka han nghawk deuh sak a. Nilengin movie kan en a, a changin ka mutthilh san a, ka harh apianga ka hmu thei ringawt pawh chuan ka thla ti muang a, hetiang hi ni reng mai se ka duh. Apui, umm, i chhungte hian an la ui viau che chu ka ring a, mahse ka rawn haw chhoh veleh inneih lam hi ngaihtuah ila tha ka ti. A thaw halh a, ka hnial ang tih hlau zet hian min melh reng bawk a. I hmanhmawh mah mah lo maw? Kan inkawp tan tirh vel ngaihtuahin chutia inneih tum nghal ngawt chu la ni thei chein ka hre lo a, tin ka chhungten an rem tih ka la ring chiah lo bawk. Muanhlu nen in thawk tlang tih hre reng chung chuan hahdamin ka awm thei lo a ni a ti a, ka chil chu ka lem khawlh a, duhthlan tur dang nei ila ka ti ngawt mai. Min ring tawk a, i rin angin ka awm bawk ang ka tih kha, hlauthawng duh suh, let leh ka tum lo ka tih chuan a thaw deuh huai a, chan che hi ka duh lo, a mitmeng tawrh har zet chuan min en kalh a, ka hawisawn thei bik lo, chhang tawh lovin a hmuiah chuan ka va fawp zeuh a, hetiang taka min chan hlau ngawih ngawih tu ka nei hian ka thinlung hi a hneh tak zet. Hotel ah min thlah phei a, a lo tlai deuh tawh vangin a rawn lut kawi ta lo. Room ka thlen dawn chuan Muanhlua chu a room atangin a rawn chhuak chiah a, min hmuh chuan min rawn zui nghal a. Ka inrin hman hmain ka kut ah a rawn hmer pawp a. Ka room lamah chuan min nam lut rawk rawk a, a chet dan vang chuan hamhaih zet hian ka ding reng a, ka rilru a fim hnuah a chet dan vang chuan ka thinrim lutuk chu a awmah ka chum a. Ka thusawi kha zawm i tum miah lo ami? Rum zet hian min melh a, I lo buaina tur pakhat mah awm lo. Khumah chuan ka thu a, A awm a ka buai chu nih hi, a ti nghat a. A awm dan chu ka huat zawng tak a ni. Kei min phatsanin thinlung na ngawih ngawihin min kalsan a, tunah midang ka tawn ve leh ka nuna rawn inrawlh chu ka duh lo. I nunah khan buai la, midang nunah buai tel lo la that ka ring. Ka ding a, kawngkhar chu ka kawk va va a, I chhuak thei ang ka ti zat a. Lungawi lo tih hriat zet hian min melh a. A chhuak ta tho. Inbual tumin ka mamawh tur ka phawrh chhuak a, ka room kawngkhar chu a rawn ri leh dawt a, Muanhlua tho nih ka rin vangin ka ngaihsak duh lo. Ka hminga min rawn ko ri ka hriat chuan awm a zawk a ni tih ka hria, rang zet hian ka va hawng a. I phone hi theihnghilh daih a, inbiak a harsa lutuk ang tiin ka phone chu a rawn lek chhuak a. Ka theihnghilh tih pawh ka lo la hre chhuak lo. Lut tura ka sawm chuan a rawn lut a, ka inbual chhung lo awm tura ka tih hnuah inbual turin ka luhsan a. Muanhlua thusawi kha ka rilru kil khatah hian a riak reng thung. Mahse mak tak maiin a thusawi kha awi ai chuan amah run luih chak naiin ka khat a, a hnena let tum tawh lo mah ila hetianga laka nghung ka la nei nia ka hriatna hian a lakah tlawm taka ka lo awm tawhna kha a chhawk deuhin ka hria. Bathroom atanga ka chhuah chuan awma lo mu thlu bam chu ka hmu hmasa ber a, a hmel chu a chauh hmel tak zet. Ka thawmhnaw ka hak fel hnuah a mutnaah chuan ka kal a, tih harh hlau zet hian a bulah chuan ka thu a, a hmel dam thlap reng chu ka melh vang vang a. Chutia ka en reng lai chuan a rawn meng thut a, ka hawisawn rang kher mai. A nui nghawr dat a, a lamah chuan min pawt hnai a. Amah ngheng chialin min pawm a, ka thlakhlelh ang bawk hian min thlahlel ve tih ka hria. Engmah kan sawi lo, kan hmui erawh a rim malh malh hle. Thawk kan lak chhung tih loh chu kan inthlah phal lo ni ber. Ka suangtuah ngai loh leh ka tum ngai miah loh chu chu zanah chuan ka chungah a thleng a, ka duhthlanna ngeiin ka thianghlimna chu Awma hnenah ka hlan a. Lungawi hmel taka min kuah lai te chuan rilru hrehawm naiin ka khat thung. Apui, eng emaw thleng a nih chuan min rawn hrilh vat ang che aw, ka rawn chho nghal vat ang a ti a, ka lu chu ka bu nghat ringawt a, tawng chhuah chu harsa ka ti. Ka ta chauh i ni tih hre reng ang che, ri lo te ah inneihna tur buaipui a lo haw vat ka tum dawn nia, chumi hma i lo rai palh a nih phei chuan kan sawn hma hlauh dawn a ni mai a ti dam dap a, a awmah chuan ka hmai ka phum kak a, hreawm ka tihna chu a nep phah chuang der lo. Tunah chuan engmah inchhuahna tur ka nei ve tawh lo ka tih chuan ka hmui chu rawn hup vat a, hreawm lo ti reng reng suang che, i tan ka awm reng ang a ti a. Ni dang zawng aiin kan hnaah kan rim a, kan project thar chu central lamin min pawmsak vangin hma kan la chho nghal mawlh mawlh a, hah viau thin mai la hlimawm a, a phurawm bawk. Muanhlua pawh kan hotu a nihna zawnah ka tan a tha reng a. A hma angin ka nunah rawn inrawlh a tum lo niin ka hre bawk. Awma pawh rawn zin chhuahna hun remchang a nei thei lek lek tawh a, chutiang tur chuan ruahmanna tam tak a siam a, a thawk rim hle bawk. Ka nunah thuk taka tel ve tlat tawh vangin a nun hman dan engkim hriat vek ka duh thin. Chutiang hunah pawh chuan a dawh thei em em reng a, ka ti mah mah tih chang ka nei ve thin. Mahse, engmah a sawisel ngai lo. Office ban rualin Makim nen tih tur kan neih vangin MC lamah kan inzui a, mahnia thil lei ka thiam loh thin em vanga sawm ka ni. Kan inzui kual fe hnuah dawr pakhatah hian kan hmu fuh hlauh a, hmun dang en pawh tum tawh chuang lovin kan pack fel tir nghal a. Chutia kan nghah lai mek chuan Hlutei leh a thianpa chu dawrah an rawn lut ve chiah a. Min chhang leh duh chuangin ka ring lo a, ka be duh hran lo. Dawr neitu nen chuan an innel tih hriat zet hian an titi bawrh bawrh a, an tawngkam pakhat chuan ka beng a verh deuh zar leh nghal. U Maawma chu khaw lamah a nghet riau a, an tum hnai tawh viau lo maw tia dawr nghak tuin a zawh chuan ka thinphu a lo rang ve tawp ringawt. Ka hre bik nang tih pal Hlutei nui ri har har chuan min ti hah. Thawk ka la hak a, Makimi chuan uluk tak hian min en pek a, Kha nu kha tunge a? I hmu apianga i awm dan dik lo ziah hi ka hre reng ania aw, a ti ta nge nge a. Kal phawt ang ka tih chuan a lu a thing a, Min hrilh phawt rawh a ti ve ta tlat a. Thil awm dan zawng zawng chu ka sawi ta vek a, ka sawi zawh chuan ka thawl hawkin ka hre bawk. A u chu dah sang ve hle ni maw? A u in a hmangaih phawt che chuan hreawm ti reng reng suh, tiin min han hnem chhunzawm nghal a. Zanah chuan ka rin loh deuhin muan hnu a rawn leng hlawl a, ka chhungte nen an innel sa em avangin a rawn kal pawh inthlahrung angin a awm lo. Ka pa nen sumdawnna chanchin an sawi tui leh viau a, ka pa tana thu hriat nuam tak tak sawi tur a nei leh teuh a, ka pa pawh a hmel a hlim leh sar tawh. Kan hloh tawh kan hmuh let leh theih dan tur eng eng emaw sawi chu ka pa in a lo chhinchhiah leh kiau dawn tih ka hria. Ka nu leh pa in min mutsan a, ka nau leng a lo la haw lo bawk nen kan pahnih chauh chuan kan thu ran a, sawi tur em em pawh kan hre lo. TV ah chuan en bik tur hre lovin ka hmet kual chhen a, a nuih ri khakah chuan ka harh chhuak chiah. I nervous apiangin khatiang khan i awm thin a ti sup a, ka nui ringawt. Apui engvanga khang hun lai khan rilru dang put san thei che nge ka nih tih hi ka la hre lo. Engtik lai pawha min ngaihtuah reng thin vang khan ngaiah ka lo nei lutuk te pawh ni mahna ka inchhir ngawih ngawih hun hi a thlen ka ring reng chung khan ka ti ta tho a, ka inchhir teh bak hi sawi tur a awm tawh si lo a ti a. Engmah awmzia awm tawh chuang lo a, hun liam tawh a ni angin liam tir tawp ila a tha ber ka ti a. Hlim taka i pasal neih hun ka thlir liam hunah ka beidawn san chauh ang che a ti leh a, ka chhang tawh lo. Ka muhil thei lo chu ka inlet chhen a. Tun hnaia ka awm nuam lo leh ka mu thei lo fo chu mak ka ti a, ka hah lutuk a nih te chu ka ring ringawt. Thil pakhat hriat chhuah ka nei, ka pum chu ka han dawm ringawt a, engtin nge ka theihnghilh theih zawk? Ka period hun ka chhinchhiah thlap thlap thin a, engmah kal sual a awm ngai lo. Ka thaw dep dep a, pasal nei si lo a naupai nih chu a rapthlak tur zia ka ngaihtuah a, ka bing deuh mup mupin ka hria. Makimi bulah engkim sawi chu a hun tawhin ka hria a, hreh tak chungin thil thleng engkim ka sawi ta vek a, pregnancy test kit min leisak tur chuan ka chah nghal bawk a. Ka duh miah loh thil, ka duh loh theih si loh tawng thei tura ka inbuatsaih ngai tih erawh ka hre chiang hle thung. Muanhluan min koh vangin a room ah ka lut a, Tihfel ngai ka han tifel zung zung a, ka nawmsam loh vangin engkim mai chu ka ning vel vek. I nuam vak lo em ni? Chik zet hian min melh a. Ka nuam vak lo a, ka tha leh mai ang ka ti a. Naktuk lamah kan infel leh dawn nia, va hahdam rawh a ti ta hlauh a. Ka thaw deuh huai. Ka thutna ka va thlen chuan ka rin loh deuhin Hlutei chu a lo ding ran a, min hmuh chuan a hawi sawn hmak a, min biak tum a lo kal erawh a ang viau lawi si. Ka u hi engtin tak nge i lo chheih buai tih hi ka hre chak ngawt mai. A han ti nghal. I thusawi chu ka hriatthiam theih turin sawi la ka lo ti a. A chhungte ai pawha a ngaih pawimawh zawk chu tuna hna khu ni sin. Engkim kalsana helai hmuna haw tura i lo ti hi chu a mak ka ti. A ngaihna hre lo zet hian Hlutei chu ka melh reng ringawt. Ka pa hnenah engkim kalsana helama awm a duh thu a sawi khan engkim ka hrethiam vek. Tunai hna kan pek che hi i duh tawk thei mai lo em ni? Ka u hi chu min laksak suh a ti a. A tawng chu zawi viau mahse ka be ngai rawh a ri ring hle thung. Ka ka hna hi maw? Ka aw chu chhuak chang chang a, Aw, i dil pawh ni miah lovin i hmuh theih chhan chu ka u in ka pa rawn ngen nasat em vang a ni. Ka pa hian engkim hria se a lawm hauh lo ang a ti leh nghat a. Chutah zet chuan sawi tur reng reng ka hre tawh lo. Ka hna hi ka thiamna leh ka tlinna vanga thawk ni lovin Awma min lo sawisak vang chauh a hmu ka ni. Tin, kan pu ber hi Awma pa ni bawk. Ka khaw hmuh chu a phe deuh riai a, engmah ka ngaihtuah tak tak thei lo. Hello. Awma aw ka hriat rual chuan ka mittui chu a tla zawi a. Hna min dilsak turin ka ti che em ni? I khawngaihna ka dil em ni? Ka mittui chu a tla zung zung a, Apui. Mahse khawngaih loh theih loh dinhmunah kan ding si lawm tiraw? A thusawi zawng zawng chu ka thinlungah hian a rawn ri nawn a, mahse tlawm ka intih a, ka zak em em bawk. An hmuhsit let leh theihna tura thil tha tak anga lang a lo tih chu ka zahna ti tam tu mai a ni. Ka haw chu ka lunat chhuan lamin ka room ah ka lut tlang a, khumah chuan ka bawk thlawp a, awma chhungte tan chuan ka it awm dawn loh zia chu ka hria. Engtik lai mah hian a eizawnna kalsan turin ka ti ngai lo. Mahse keimah vang veka chung zawng zawng kalsan tur anga an lo ngai vek chu hreawm ka ti. Ka bag a ka test kit ah chu ka hre chhuak zawk a, bathroom ah ka tlan luh pui a, ka en mai ngam lo, thin phu dep dep a ka han en chuan pahnih hi fiah lo zet in a lo in thai sen ralh a, pasal nei lai chu nei la hlim tak in chu thil chu ka lek chhuak awm si a. A hun hma ka thil tih sual rah chuan tun atang in min tawrh tir nghal der chu ni si. Office ka luh ruala awma hmel ka hmuh chuan ka ding chat a, ka luhna lamah chuan chhuah leh tumin ka inher a, hmanhmawh zet hian a rawn phei a, ka banah chuan min vuanin min kai chhuak ta dawr dawr a, ka kal tlai ngai lo avangin ka thawhpuite kal an la awm mang lo a, min dawr tumtute erawh an awm deuh nual tawh. Chutia mipa leh hmeichhia inpawt ta nawk nawk chu mak tih hmel zeta lo en tawk lan bo lo, a car dahna kan thlen chuan min nam lut nawk a, rang zeta rawn lut ve nghalin min tlan chhuahpui nghal a. A hmel chu ka han melh zawk a, biak ngam chi pawh a ni lo. Hetiang taka thinrim hmel hi ka la hmu ngai lo a, awm dan tur ber pawh ka hre lo. Min hruai tumna chu zawh pawh ka tum hran lo. Ka mai mit chhing daih a, engtia rei nge kan tlan pawh ka hre lo. Motor a tih din chuan ka meng chhuak a, hmun fian rial zetah hian kan lo awm reng tawh. Chhuk rawh a ti nghut a. Ka bag chu a han hmer vak a, hnial a sawt lo tih hriain ka chhuk ve mai a, ani pawh chu rawn chhuak ve nghal a. Ka call i pick up duh lo a, ka message i chhang duh lo bawk. Engtia awm ngei tum? A tawngkam chu a nem fahran lo hle. Hetia awm vel mai mai hi ka tum ka tih chuan a ner nawk a, a chhan ka hre thei angem? A harsa zawngin awm lo teh, ka nun pangaiah khan let ila tha ka ti a, a thaw hak a. I hna tur ka lo suipui vang che in maw? Ka pa bula request ka siam kha ka tisual a nih chuan min ngaidam rawh. Mahse min kalsan tur khawpa thil sual chu ni lo tiraw? Eng hian nge i rilru let tir che? A tawngkam chu dam deuh tawh. Engmah sawi belh tur ka nei lo. Ka hna pawh hi thla thar atangin ka chawl tawh dawn a, min duhsakna erawh ka lawm e. Ka aw chu pa ngai thei ang bera rik chhuah tir ka tum ngar ngar a. Tenawm a ti sap a, Ni e, ka nihna dik tak a ni ka tih chuan a mitmeng a huatna hlir a khatin min melh a, Vawi khat chiah ka ngen leh ang che, kal suh, i duh apiang ka ti ang, i tan awm reng tura ka intiamna kha min tihhlawh tintir rawh. Nangmah nena hun hmang dun tawh tura ka suangtuahna zawng zawng te kha chuti mai an tham ral chu ka phal lo. Tlawm in tih hmel zet hian a ti a, Ni e, hetiang em em a tlawma ka siam hi keipawh ka indem ngawih ngawih. Mahse chhungte nen ka inthen tir thei lo, ka thei ngai lo ang. Thutlukna ka siam tawh a, ka thlak thei tawh lo, min hrethiam rawh, ka ti lui ta tlat a. I duh dan a nih chuan chu chu kan tawpna ni rawh se. Tun atang chuan nang leh kei hi mihrang kan ni tawh ang. I duh dan a ni bawk a, i piang ve ni tih hi ka hre tawh ngai lo vang. Motor lam chu pan phei a, chak fia inkhalh chhuak chu ka thlir reng a, a tlan liam chuan ka thu hnawk a, ka pum chhunga naute vang chauh hian dam hi ka thlahlel tawh. Office ka thlen rualin Muanhluan min rawn hmu nghal vat a. Ka ṭahna avanga ka mit bui vek chu a hmuh duh lovin ka ṭhutna pan ka tum a, min lo dang vat a. Engei chungah hian thleng a aw chu zawi hle na a, hetiang hian min ngaihtuah lutuk vangin a aw chhuak ṭha thei ṭhin lo tih hre tur khawpin kan inhre chiang ve hman. Engmah thleng lo, keimah awm ka duh, ka nui lui a. Ka inrin hman hmain ka banah min kai lawp a, min kalpui ta dawr dawr a, kan thawhpui ten mak tih hmel zeta min lo en te chu hre lo ang hmiahin a awm a. Inhnuai garage kan thlen chuan min vawnna chu thlah a, rum zet hian ka melh a, motor ah lut rawh. Ka duh lo, keimah awm ka duh tih ka sawi kha. Chutah chhan let hlawm khawp a min melh tak hrawk ah chuan thinrim zetin ka lut ta nge nge a, driver side ah a rawn thu lut nghalin a tlan chhuak ta vut a, zawhna siam ka peih tawh lo vangin ka thu ngawi ta hle hle a. Tunah chuan keimahin ka fa lo piang tur hi ka buaipui ngai tawh ang a, ka ril a rah ka fa lo piang tur hi ka huphurh lo. Ka tihsual rah ni mahse ka hma ngawih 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 tawh. Mahse a harsa lai ber tur erawh chu tunge pa tia zawhna ka dawn changa chhanna ka pe thei lo tur hi ni. Ka mittui chu rawn luang ngiai ngiai a, Muanhluan nghet chara min rawn vunna pawh chu ka dahsawn duh lo. Hmun pakhat kan thlen chuan a lo reh raih a, khawi hmun nge tih pawh ka hre lo. Motor a tih din rual chuan a chhuk vut a, motor chhungah chuan keimah chauh a awmin ka rilru natna zawng zawng tih bo tumin ka tap ta a. Lalmuanhlua hian min hre chiang lutuk hi ka duh lo. Mahse tunah chuan ka tan a awm chhun a ni miau si a, ka tan a la pawimawh deuh deuh mai thei bawk. I zia deuh tawh em? Ka han hawi chhuak a, min ngaihtuah tih hriat zet hian min lo en a, ka lu chu ka bu nghat a, hmun danga ka li duh em? Dam dapa tih chuan ka chhang lo. Ngawi rengin a rawn thu lut a, ka mit bui luk chu ka duh lo takzet. Engtia rei nge awmpui nen hian in inhriat tawh? Tia ka zawh chuan a bag rawn pawng deuh tawlh ka hmuh chuan a rilru ka hrethiam lo. Ka zawt lo angah che ngai mai rawh tih pahin ka mai mitchhing a, Nau i pai em? Ka meng kawk a, ka thu ngil nghal zawt. Chumi rual chiah chuan motor chu ti ding nghal zat bawk. Ka khaw ru der der a, engmah sawi tur ka hre lo. Ka laka rinawm zo lo lakah hian hetiang tak hian ka zah let hun a la thleng ang tih hi ka ngaihtuah thleng ngai lo. Apui! Ka va melh chuan a mitah mittui lo tling pam a, ka hrethiam lo telh telh. I laka ka thil tihsual kha tawk viau asin. I tuar hnem tawk tawh. Chuvang chuan i tawrh reng hi tulna a awm lo. Lalawmpuia hnenah chuan engkim ka sawi ang. Nangmah chuan he thil hi i pal tlang ka rem ti dawn lo. A aw chu nghet chur a, a ti duh tak tak ang tih ka hre bawk. Muanhlu, chu thil chu i ti thei lo, i ti ngai loh ang. Khawngaihin ti suh. Ka tang hma chiah hain an chhungkua ka ti darh thei lo. Nangmah chauha pal tlang tur chuan a nasa mah mah a ni, a ti dam dup a. Ka thei alawm min ngaihtuah suh. He khawvelah hian van duai tur bik ngawih ngawih a ka lo piang chhuak bik erawh mak ka ti. Min kuah thlawp a, a awmah chuan ka tap ta hlawp hlawp a. Office ah kan let dawn emaw ka tih laiin kan in lam kan pan tih ka hria. Engmah tih ka chak lo a, mi zinga awm ka peih hek lo. Ka chhungten an hriat hunah, chutih hunah chiah chuan a ni chhanna ka pe thei dawn lo tih hria a, ka rilru a nat em em. Hun a liam a, kar a liam a, bana ka theh hlu atangin vawiinni hi ka thawh chhuah hmasak ber a ni. Inchhungah ka nu pangpar ho chu tui ka pe a. Kar khat chhung zet in ngaihtuah nan leh ka thinlung atanga awma paih chhuah tumin ka bei a, ka zir chhuah tak zawk erawh chu heng harsatna zawng zawng hi mu chunga tawrh chhuah chi ni lo, ka tho anga nui chungin heng ka hun tawn thim tak hi ka la thlir let ang. Chutianga awm thei tur chuan harsatna hi inhneh tir mai lovin ka bei let zawk tur a ni. Ka pum chhunga naute, ka fa lo piang tur tan hian a innghah tlakna ni turin ka bei ve hram hram ang. Ka taksa lo danglam ve zel chu thup theih loh chin a lo thleng a, ka nu leh pa rilruna hmel hmuh tluka hreawm hi ka la tawng ngai lo. Min hau lo mah se an rilruna tih ka hria, chu chuan tumruhna min pe zual sauh thung a. Tunge pa tia min zawh ka chhang lo tih loh chu an zawhna engmah chhan hmaih ka nei lo, muan hnua a ni lo tih an hre chiang em em a. Awm an lo la hmelhriat hman lo chu ka lawm tak zet. Chuti ni lo se chuan ka pa hian chet a la ngei ngei dawn tih ka hria. Chu chuan chhungkaw tan ka duh si lo. Ka patea dam ve leh tan a, buaipui ngai lutuk a ni ta lo bawk nen kan bula awm reng nuam a ti lo a, kan rem ti lo chung inhnuaiah a han awm hrang ve ta chawt bawk a, chaw erawh la ei hrang meuh chuang lo. Bank lamah ni thum chhung kan inzui chhuak a, A pawisa la neih zawng zawng ka account ah a dah vek a, in hmun an lo hralh na erawh a in enkawl nan ka pe let thung. A inthiam lo ngawih ngawih reng hi hmuh hreawm ka ti a, ka thiam ang tawkin ka hnem ve a, hmasawnna ropui tak a ni. Pa fa in hmelma tawh, ngaidam thei pawha ka inrin tawh loh kha hmangaih takin ka han kuah leh thei a ni a, ka chhungril hi a hlim veng veng thin. Zan khat chu kan dawr ka enkawl chhoh dawn vangin bungrua chi hrang hrang chhut fel a, kan lo tlak chhiat ve fe hman tawhna avangin bul han tan that leh chu a hup phurh awm duh kher mai. Ka rilru tih thawven nan IG ah chuan ka han lut dawn a, apps ka lo nei tawh lo. Ka han install tha leh a, ka luh chuan ka hmuh chak loh ber ka va hmu hmasa ber. Awma thlalak a lo indah that tlar put a, nula chhe lo zet nena an thlalak ka hmuh chuan ka thaw chu tawp mai dawn hian ka hria. Ka en chiang a, ka tluk ngai miah loh tur khawp a chhe lo, pian leh pumruah pawh a hmeichhiat pui ngei te pawn nalh kan tih tur chi a ni. Ka na zual dawn tih hre mai la, comments chu ka chhiar hram a, First love can never die tih hi chu a ti dik tu in ni e. High school lovers meet again Khawvela inhmeh ber te hi engmah hian a lo dal thei tak tak lo a nih hi. A tam lutuk chu ka hriseng tawh lo. Ka hriat chhun erawh chu a hmangaih hmasa ber hnenah a let leh ta tih hi ni. Kan inkawp chhung kha hun rei tak ni lo mah se mipa rilru tha leh nghet em em. A ngaihdan pelh chin ai rawh, mahni in la dawn mah se tawrh in peih at a ni thung tih ka hria. Muanhlua nen ka tehkhin chang pawha ka dah san thinna leh min hneh ber tu pawh ka mood awm dan apiang a hrethiam a, a hre hrang vek thei kha a ni. Khawvela hmeichhe van nei ber ni tura lo in ngai tawh khan ka cho loh chhungkua ka lo cho a, ka ni ve thei ngai dawn ta lo. Ka pum chu ka han khawih a, hei hian beiseina thar min pe leh thin. Chuti ni lo se dam chhan hi awm lo tiin khawvel hi ho ka ti ngawtin ka ring. Ka tihsual tawhah thiam ka inchan lo a, huaisenna nasa zawk min pe tih erawh ka pha thei lo ang. Dawrah ka awm a, ka nawmsam vak loh vangin ka naute ho che pawh ka pui peih lo. Bungruan dahna tur ka lo hrilh peih ve hram hram a ni ber. Zan lam ka mu tlem a, hei hian ka taksa nghawng ve deuh aniang. Ka pa pawh dawr enkawl thei tur khawpin a fit ve tawk tih doctor ten an hrilh a. Ka theih loh chhung a rei dawn avangin ka theih laia chhawk hram erawh ka duh thung. Dawr bula motor rawn ding dawtah chuan ka han hawi chhuak a, kan dawr opposite chiah hi restaurant changkang zet an hawn thar a ni a, a vang lai tak a la nih vang hian lut leh chhuak hi an indawt deuh zut reng. Motor atanga lo chhuak ka hmuh rual chiah chuan. Lehlam atangin hmeichhe pakhat a lo chhuak leh chiah a, a mawi leh mawi loh lam ka ngaihtuah lo. Bungrua chuan ka inhliah vat a, ka naute ho in mak min lo ti viau a nih pawhin chutiang leh zel ka ngaihtuah hman tawh lo. Delhi a awm lai ai mahin a taksa chu a lo nalh zual ni mai hian ka hria, a che vel chu a fel thlup a, Melo-i. A hmeichhe kawp chu model lar leh chhe lo zet Melody ni tih ka hre tawh a. Meloiin a banah a vuan a, awmai rawh chuan a han vawn leh tih a nei lem lo. A kekawr ipte chu rem lo zet hian a zin deuh ṭut a, chumi ka hmuh vang ringawt chuan ka lo nui deuh hak a. Delhi khawlaiah kan inzui dat dat lai te ka mitthla ah a lang a, min khawih lo khan a kal duh ngai lo. Min kaih loh leh min vuan bet tlat anga kan awm dawn chhungin min khawih phak lo a awm a duh ngai lo. A over coat hak chuan ka mit a la zual, kan pahniha kan lei ka thlan sak ngei kha a ni. A pian nena inrem zet, amah ti lang lian lo deuh tura kan thlan kha a ni a, ka biang a rawn lum thla pap a, rang fe hian ka han hru tawk a, engtia rei nge chutianga ka hrut chu ka hre lo. Muanhluan ka dar a rawn khawih chuan ka harh chhuak leh chiah. I va nawm loh hmel ve a tih pawh chu chhanna chang ka hre lo, ka pang a rawn dek a. A hmel a ner nghal sung a, I khuasik tih pawh in hre miah lo ni maw tih leh chuan ka awm a nuam lo run kha, ka khawsik in min tham tih ka hre chiah. Ka lo nui ringawt a, ka dawhkanah eitur a rawn dah a, ka duh zawng hlir a ni, mahse ka ṭah chhuak deuh tlat. Ka ei chak lo ka tih chuan min rawn ṭhut chilh a, I taksa hi duat a ngai tih chu kei aiin i hre chiang zawk. Rilṭam a awm phal loh bur. Tih pahin min rawn hawn sak a tum a, chu em chu ngai ka ti ta bik lo, ka ei a, ka rin ai daihin ka ei tui phian leh nghal. Vawiin hi ka in check up hun a nia, i haw pahin ka hming min lo ziah sak thei angem? Inthlahrung deuh tak hian ka ti a, min chhang ta lem lo chuan a phone a phawrh chhuak a, tu emaw hi a be bawrh bawrh a, ka chungchang an sawi takah chuan doctor a ni tih ka hre thei. Doctor hmelhriat a nei tha tih hre mai la, tuna ka doctor nen hian an inhria tih ka lo hre miah lo. I inentirna lehkha ka hmuh khan Rinmawia tih ka hria alawm. Ka kezin nen hian an zir tlang thin a, kan inhre tha ve viau a, a phone be zo chuan a rawn ti a. Anih chu a va tih zia ve. I thil ei zuah kan kal dawn nia hmanhmawh lo la, clinic ah thil tih fel tur ka ngah a, Ka awm nileng a tia, kan hman huna kal mai turin min ti a, a la ti leh ta zel a. Muanhlu ka ti buai lutuk che, keimahin ka kal mai ang ka tih chuan a dar a san ak a. Enteh Apui, tunei chunga ka thil tih ve hi chu a nep tham lutuk, khang hun chhung zawng zawng ai laka ka tih tur ka lo tih loh te, a nachang ka lo hriat loh te kha ka siam that leh nan Hun hian hetiang zawng hian a lo duang niin ka hria. Ka hnenah lo let leh tura ka beisei vang che ni lova, min pawm thei tawh ngai dawn lo mah la, nautei neih hma tal hi chu ka buaipui che min phalsak rawh. Chumi hnuah chuan tibuai tawh lo tur chia min duh nih chuan ka rawn inrawlh tawh lovang a ti a. Sawi leh tur hre lovin ka thil ei lai chu ka melh reng a, tunah hi chuan nghen chhan tur ka la mamawh a. Ka tana inhuam a nih phawt chuan lo hnial chu ka tum tawh lo. Mahse ka nuna erawh a rawn luh leh hi ka rem ti tawh lo. Mahni ke a din theih ka tum a. Mipa hi ka mamawh ber an ni kher lo. Ka thil ei zawh chuan ka intifai leh a. In entir hun pangai ni loa kan kal dawn a nih chuan tlai loh a tha ber ang. Ka awm loh chhunga an lo buaipui turin ka la tihfel loh ho chu ka han hrilh leh thuak thuak a. Ka let leh huna thil awlsam zawk nan Ka ziak fel thlap bawk a, ka inpeih ta. Muanhlua motor la chhuak tura lo kal chu ka lo nghak a, ka pasal tura ka lo ngaih thin kha ni ta lo chiang si a, chu mai ni lovin a bial nuhlui midang fa pai mek tu a buaipui tih hi a rin phak bak a ni ve thin ngei ang. Ka bulah motor a rawn inhun chuan ka thutna tur lam chu ka pan a, chuta ka hawi chhuak chuan ka tum loh tawpin Awman dawr chhung atanga min lo en reng chu ka han hmu a, Muanhlua rawn dak chhuakin lut vat tura min ti chu hmel thim hmukin a melh zui a, Ka en ngam tawh lo, rang fe hian ka lut a, ka awm chhung sa pup pup chu ka dawm a, ka thaw kawk a, min la theihnghilh thei bik lo ang tih ka hriatna mai mai te hi min hnemtu an ni a, ka chan a chau tih ka hre chawp chilh nghal zat zel bawk a.